tun trung kan zir le tu chu panai signboard kan tiang chi te kha tiang te kha an design do ta ila tu na mi hi chu size te tak te in kan siam mai anga 4:6 vel kha mang mai te ang resolution le color mode le content so ka chu mai kan mang le anga chuan he kan rotate le anga image rotate canvas chuan kan soi to ang khan hemi ang tur hianin kan han siam ve le thor anga kha kan man na tur a zirin picture eng emo tele a song design zong zong so kan du angin ke mani idea kan siam hei vek do na khang atang khan thil eng emo idea nge lo om le thei ti kha kan lo try ve pa khanin chik dein kan lo ngai tu anga ti chuan hemi ang shape siam tur sawn eng pawh ni se alaya tak hian ruler atangin line an pot chuak ila a inthren na tur a kha meng helam le helam chung ve hnuai ang deuh tur khan mi draw nan khan polygonal na saw kan hmang le anga sawn hi kan pot chuan anga chuan layer thar kan la anga rawng te pawh kha duh duh kha lo man chin theih veka hana dum sawn han ti ve chin ta ila chuan helai a orange color deuh tur kha try le ang kala ni a mang ve le ta ila lama tang hian ama try te te ko neu neu ngai tum bokin layer hran zel pawh kha kan la thei a du le sawn layer khata pawh khan ti vek thei a chuan heta var somi om saw ta tang hai du le ti kha hian end zone so anga delete ani mai sawn a ai sin delete le anga chuan a bak kha chu ta ni chuan hei thu ho type lu a kha ni da picture so tami a chi a kha chu kan nei ram chang ve kher lo mai thei a cho pawh kha ni te se helai thleng vah tur khanin a hnuai lam kan dah ti kanga chuan hei kan pawh le la ngai dawn tihna
tura kan du ang chung lam so lang ve deuh se kan du pain ti khan yang hai eta chuan opacity te hi ti sawn han ila ata tang khan polygonal na so mang boken ko khanin sawn eta kan tlang thì mà chuan a pawn lam zawng hi kan delete dawna select a inverse kan tiang delete chuan opacity control D chuan a layer hi a hnungah kan dah anga helaiah kan cut engemaw deuh pawh kha hliah zet thei dawn ni ti khan chuan a hnuaiah khan hemi shape ho so tiang khanin polygonal bang tho khanin tia va pawh zel khanin me layer hran te emaw la in fill le anga picture te pawh du kha ti khanin so tia a awm dan ang tur khanin polygonal tuna picture kan tat ak te pawh khan kat le the anga aba kha chu thu tai lu vek khani to me chumi zo a in du ang format in ti khanin shape le anga atiang khanin ha banner vela signboard tur ang chi thil te pawh ni se khanin kha try ve le chin don nia